ole tunlai chu SASCI chungchanga inpu tonna hana sa hlea MNF lemin SASCI SUM LAPSE chana ZPM laman pua ZPM lamin an ti ani lo thu le an na thokaten an tho zo man lo wanga LAPSE ani thu an soi ve thunga press conference hial mangin an in chang ton ani ber mai nimin loka MNF lamin press conference na ya anin soi fia nuwa ZPM lam chuan MNF legislature party a lekha an thelut vele ta he SASCI SUM hi MIPUI HRIAT soi fel lolo an du ni in alang ZPM in MNF legislature party chu SASCI SUM chungchanga common platform NEIHPUI TURIN an SAWM ta ZPM in sawmna an siama an tarlan dan chuan tun hnaya SASCI SUM chungchanga thuin chu a oma ral khata tanga press conference manga thu kan in chu awangin MIPUI kan ti hril hei hle a chu wangin hemi chungchanga hian MIPUI in thil ni phung dik tak an hriat theinan media ma common platform manga soi hona nei tha an ti a chu tiang ti tur chuan sawmna an thon ni in an in soi ZPM lamina MNF legislature party a lekha an thelu hi azia kangang hian han ngai thla ila True, the secretary MNF legislature party aizol subject SASCI SUM chungchang dear secretary tun hnaya SASCI SUM chungchanga thu in chu a oma ral khata tanga press conference manga thu kan in chu awangin MIPUI kan ti hril hei hle a chu wangin hemi chungchanga hian MIPUI in thil ni phung dik tak an hriat theinan media ma common platform mangin soi ho na nei tha kan ti a chu tiang tur chuan sawmna kan ron thlen ani he sawmna hi in pom thei ram kan be saya in pom ani chuan in rem chan hun tur khonga ya min hriat tir turin kan nge na che ti ni a anila taka SASCI SUM LAPSE chungchang hi politics in beina bol lian taka tuna hian an chan tir me kani a soi to ang khan ZPM lam hian sarkar tlata a work order ti chua an hathok ten an tho zo man lo wanga SUM hi LAPSE ni in nan soya chuti mek lai chuan MNF lamin hei hi ani lo thu le a LAPSE chan chu ZPM mo liaw ani to thu mangin press conference a chanchin bumi ta ma an ron soi ve thung ani kha hetianga ZPM lamin common platform lama soi ho na nei tura MNF legislature party an ron SAWM hi thil ti om tak po ni a MIPUI ten khoi jok nge dik SASCI SUM LAPSE chungchanga hian tunge mo phur ber tu ti po MIPUI nol puitan chuan hriat thiam po harta a ZPM sawmna MNF lamina an rem ti ani chuan mizo MIPUI tenga event tak common platform a om don nge ni in a hriat ani heti lai hian tun hnaya ZPM party hruai tu te chuan sarkar thok ta chunga danan palzu ta sarkar thu nei na diklo takin an hmang ni in congress thalai chuan an soi Congress thalai General Headquarters thu chua ka chuan ZPM Media IT and Publicity Department thu chua danin ZPM President Pula Lian Sotale atim te chuan sang ni somni pali April ni som paruk khan Tuirial West block huam chung khochen khat an tloa West block ZPM OB ten tuk chuan kil puin President hian First IR Battalion Headquarters Mualvu matloa Government Middle School kong endikin Mualvu ma field number 2 le hospital endik thu te ram report duty chungchang te police ho tu te asoi pui ba ka MP in thlan tura ZPM candidate puri chat vanal mangaya du sak taka lo vote ling ngai turin asom thu te tarlan ani ti an soi ZPM Southern Headquarters lunglei President Pusi Lal Minglian appoint Meni Sari Khan lunglei sarkar department rang ho tu te chu an department chang tu ra ZPM Southern Headquarters lunglei na an ruat te har sat na siam saklawa theitop lo chua pui turin angen ti lunglei JB Zonet News sa tarlan ani ti an soibok hetiang hian civil MIPUI thlan po ni lo ten sarkar thu nei na diklo taka mang sualin danan paljut bora India ram soi samek tu BJP che dan ang che in an du an ti theina tur konga chuan ram MIPUI dikna le zaom na chu enga ma ngai levin an rabbet zel hian Mizoram tan ZPM rorel na him lo zia chiang takin alan tira kan ngai ti in Congress thalai thu chua chuan atar langani heti laya tun laya Mizoram MIPUI tenga event ber pakhat chu MPSC chungchang MPSC nalak IAS retire Pulalman Zuala na chui chungchang le
MZP in he puman zual finding an pom lo thu le malak zui zel an tum thu hi ani ome kan lo hrenwal to thona in hemi chungchang hi han ngai thavele hrim teang MZP chuan Mizoram nalotu sang ber Mizoram Public Service Commission MPSC noya Mizoram Combined Competitive Examination le Assistant Conservator of Forest ACF nalaka THUDIK lo chungchanga MPSC chairman chu mola abang turin an lo ngen to a MZP ngan na le malak na in zia anei lo wangin MPSC office kal tur po hi ni chung dan an ni Mizoram Sarkar malak na in Vigilance Department chuan inquiry officer ruatin heng nu chuina kalpui ani chung chu police van nan waya MPSC office sa oma chuti line inquiry officer ruat te hi April ni som paruk sang ni le som ni palit la ya MPSC office na thok then khat arukin office an lut ti hriat ani a azana zanin pun khom le ani ti in MZP chuan thu chua an siam ani an thu chua chuan MPSC noya Mizoram Combined Competitive Examination le SCF nalak dan chui tura ruat inquiry officer chu secretariat office pek ni in nisari chunga a report pe tura be sayani a inquiry officer report chu me ni kwa thleng khan MZP hi hriat tiran na nilo hrimhrima CM press conference atengin MZP chuan an hreve chawa inquiry report chu RTI manga dil me kani ante MZP chuan MPSC nalak dan chui tura ruat inquiry officer in thilfel lo omlo ti a finding ani chu mak anti in an pom theilova MPSC hun rei tak lo en kol to tu ani awangin MPSC mual pholo na turin thutluk na siam tamayam ni ti hi MZP zona ani anti diklo theilowa in ngai MPSC nalak dan hi MZP chuan hriat thiam har ati hle a nasang berlak na answer paper le mark tabulation a correcting fluid na sataka man ani chungin tisualan nei lo chu MZP chuan mak anti hle MPSC chui tu hian tisualan nei lo ati awangin MPSC hian answer paper le mark tabulation a correcting fluid du a man an phal ti na ni a mithan khat mark in siam thatna initial thlap ani laya mithan khat mark correcting fluid manga ti that ani big chu MZP chuan thilfer taka ngai theilova du sak zong te ti tlin theina kong ka zau tak system MPSC na mang hi a himlo tak zetani ti in thu chua chuan an tar lang nu chui tu in correcting fluid a thai chiat to a mu theile ti suala omlo antia hian ti sual omlo hi engwangin nge thai chiat ani ti hi MZP zona ni a mark khai khom na tabulation initial telmia lova thai chiat le mark pek that noi hi a fair dan azot boka hetiang dan le kalphung fair lo hi paya bansan ngal turin kan phu tani antibok MZP chuan SCF nalak exam vecto nuwa answer paper en diklo tur ti kha inquiry officer hian a chui tel lovem ni tian zot ngala department recruitment rules ang nilova exam conduct to MPSC hian mo phurna la in exam ton hu answer paper hi en diklang nge se an du'a thalai na jong mek te in buat sei na ti thlon lo se an du ni in an soibok MZP chuan MPSC chairman chuak ta JC ram thanga hian MPSC chairman chu bang tura norchi ani lo ti ama an thla na soya MPSC a thil thleng zong zonga hian mo la a bang tur ani laya abangam lo chu MZP chuan a hun kal to enin om an ti hle ani additional chief secretary ani lai November sang ni som ni khan amak pa chu covid chuan lamin one time relaxation mangin Mizoram engineering service athun tum to tu ani a MZP malak na awangin atitlang talo mai khani tin chief secretary ani du awangin ama aya senior jok chief secretary ni theite na sataka ti boy to tu ani bok zirlai te malak na awangin minister MLA le MIPUI mo tak Mizoram a ngei po banan lo ni to a MZP malak na awangin kumsang khazakwa somsari pakwa khan tribal kwata ti top tura parliament in nin an pass to po India president in a lo nol pha to ti te hi JC ram thanga hian hria se MZP chuan adu ani Mizoram sarkar hian hun local zel tura engdin hun poimo a ma ruat non to lo se MZP chuan adu bok anti MZP chuan inquiry officer pakhatin thiam chan tir ma se MPSC diklo na chu adikta ti na an ngai lova
MPSC diktaka theihnan ngun takina enzel don ani ti in MZP thu chua chuan tarlan ani bok ole hemi chungchang hi social media vordar ni in inquiry officer po hi YouTube channel then khatten komin zonet pon an kom to nge a tuna kan thu soi ngai thatu te po hian MPSC nalak chui tu inquiry officer an kom na po kan lo ngai thlanwal to in arin om ole kan ngai thlak ta ka tang khan in ngai dan te huai takin comment na lama ron tar lang vele ro ule